Hei hi All India Radio Aizawl a ni. Feature. Tun tum feature hunah chuan Hruizen Sen tih thu then hnihna kan ngaithla leh dawn a, he thu ziaktu hi Silalbiaknunga Durtlang North a mi ni. Thenkhatna ah khan Vanlalawmpuia'n hnuchham in chhuahsana mahnia nun a zir chhoh dan te, tin lehkha zir chhunzawm leh a BA a pass tak thu te ngaithla in khatah khan kan ti tawp a nih kha. Tunah chuan India rama company lian leh thangduang ber pawl Degin India Private Limited hnuaiah State Assistant Co-ordinator hna thawkin Mizoram khawchhak lam hi ka bial a ni. Mizoram bikah hian keimah ang hi sawm kan awm a, kan hnuaiah hian Staff Officer rual eng emaw zat an awm leh a, chu mite hnuaiah chuan Programme Co-ordinator awm lehin Field Staff bakah Office hna hrang hrang thawktu Ministerial staff an awm leh bawk. Sub Headquarters chu Aizawl-ah awmin State Co-ordinator-in a thut a, mahni puala in neiin ram zau tak kan nei tawh a. Kan hnathawh ber chu a tawi zawngin ramhmul damdawi zirchian leh chutiang tura ramhnuai hnim tangkai tur siam chhuah a ni. Kan rama kan kalpui ang tho hian state hrang hrangah kan kalpui bawk a, hei hi India sorkar hnuaia phalna License nei company tlem te chauhin an ti thei, a na zawngin an tih ve chu sorkar laipuiin a phal lo. Kan company hian hetiang lam chauh hi kan buaipui lo a, department lian tak pakhat a ni ve chauh zawk. Kei ngei pawh ka luhna tak chu Staff Controlling Officer, SCO, niin Administration Wing-ah a ni daih a, mahse tuna ka thawh mekna department hnathawh hi ka tuina a nih avangin ka luh rualpui Maharashtra lam mi nen post inthleng Kan dil a, Board of Administration in min pawm sak hnuah ka thawk ta a ni. Thawktu lak dan pawh mumal takin Staff Selection Board in state tinah recruitment an kalpui hnuah Company Headquarters Mumbai-ah final interview a awm leh thin. Ka biala kan hna kalpui hi ka tel lo pawhin an thawk thei em em a, ka tel ve loh chang pawh a awm zauh zauh. Ka naute pawhin tlin takin hna an thawk thin tih ka hria. Keiina ka chan chu project lo duan leh an vah chhuahna hmun atanga an thil tawn report lo thlir a, a tul dan ang zela chu report chu hmunpui lama thawn a ni. Mahse, tlangvala pumpa chutiang ngawta hnathawh chu ka peih lo a, project kan duan sa um zui chu a nuam ka tih miau avangin hnim kan kui chiahna hmunpui va vil te chu ka chak hle zawk. Kan project thar tur duanga ka office dawhkan hlai pui mai a, ruahmanna hrang hrang ka buaipui lai tak chuan a ni, ka theihnghilh tawh, ka nu chungchang phone a min rawn hrilh ni. Kawlkil chu a sen phut a, ralah chuan ruah bing a sur paw chiai a. Ka thutthleng vir theiah chuan thu in kan office app mual dunga changel hmun tlim hmur thli in a chhem zawnga an hnah thal hiang hiang lam chu ka thlir reng a. Enge tih hmasak ber tur ni ang tih pawh hrethiam loin ka thu reng a, ka thinlung rum ri chuan ka nu nena kan inlaichinna thu min sawipui a tum a, ka chhia leh tha hriatna erawh chuan chu thil tho chu mithi kaihthawh tum aia nep chuang lo khawpa thil harsa a ni tih min hriattir mawlh mawlh thung a. A thi emaw, a dam emaw ka nunah ka paih chhuak tawh nia ka hriat kha. Ka ban phak maiah a awm a ni tih ka hriatna chuan ka hnukah min man a, ka khawhawi a buai a, tlangval rorum tak nia ka inhriatna zawng zawng min phet a. Ka nu chu ka haw nawn a, mahse ka ngaihtuahna a fan chhuah hneh dan em em chu hlauhthawn nei ni hial hian ka inhria. In ka thleng chu eng dang mah ngaihtuah lo hian ka mut pindan chu ka pan a, khumah chuan ka thawmhnaw hak lai nen chuan ka mu thlawp a. Ka pheikhawk chu ka phelh a, tukverh lam hawi chuan ka mu reng a, ka hriat loh hlanin ka lo muhil bawrh bawrh mai a. Ka mumangah chuan Sister Maria-i ka lo hmu a, a hmel a lo dur hle mai a. Chutia ka en reng lai chuan chhum dum hlawm lian pui pui hian a rawn tuam chuk chuk a, chhan tura ka pen dawn chuan ka lo pen thei hauh lo mai a. Ka tal buai lai tak chuan ka phone ri chuan min rawn kai tho a, ka han en chuan number a lo ni a, hna lam chungchang bawk a nih ringin ka rik ral tir a. Banga ka sana tar chu ka han en a, dar riat a lo ri tawh. Ka tho kang tih ah chuan ka phone chu a ri leh a, ka han en chuan a hma a number ngai bawk kha a ni. Zawi muangin ka la, min rawn be tu chu chhun lama min rawn be tu bawk kha a ni. A aw atang chuan insum tih hriat tak hian min rawn bia a, ka nu tirh a ni awm e. Kei lah chuan ka lo ngai thu tak teh chiam lo lui a. Min hmu duh a nih chuan amah rawn kal mai turin ka hrilh a, phone a dah pawh nghak duh loin keimah zawk chuan ka dah a, biak thui ka duh lo, tul pawh ka ti hek lo. Ka thinlunga huatna intuh chuan ka chhiah leh tha hriatna ah zung a kaih a, chu chuan ka thinlung zam kal zawng zawng a fan chhuak a ni. Min hmu duh a nih chuan ka awmna hmun rawn pan zawk tura ka hrilh pawh chu ka ngil neih vangah ka ngai. Min hmuhna chhan tur a neih ka hre tlat lo a ni. Kan hnathawh tur ruahmanna kan theh lut tawh a, mahse hun eng emaw chen hnuah pawh Sub Headquarters atangin kan project siam pawmpuina kan hmu thei lo. An ni pawmpui loh chuan kan hna thar kan tan ngawt a remchang si lo. Aizawla kan hmunpui lam hian kan project siam chungchangah harsatna an siam zing hle. Chhan ho te te avangin min hnawl leh thin. A nih loh pawhin eng emaw chhuan lam hian an ti khawtlai fo. Aizawla an rawn dah State Co-ordinator hi Bengali pachal kan hnam hmangaih miah lo tu a ni. Kan ramin thil tha kan hmu chhuak ang tih hlaua thaw dep dep ni berin ka hria. Kei mahni tawka Mizo Mizona zah leh hnam humhalh pe na zet mai chuan ka ngaithei lo thin hle. Officer rual zingah Mizo awmchhun ka ni. Mizo hnam aiawhtu nia ka inngaih avangin engkimah ka officer puite aia hmasak ka tum thin. Mizo zia tarlan ka chakna hian chona min pe nasa hle bawk. Chuvangin kan ram tana ka tih theih tawk ti ve nia ka inhriat avangin project ka siam reng rengin khawl an hmanna thinah ka bial chhunga mite chu inhlawhin ka chhawr thin a, thahnem min ngaihpui thin em avangin Assistant Co-ordinator dangte thawh let hi kan thawk ziah thei. Co-ordinator chuan chhuan lam dang hre si lo hian Mizote nitin inhlawhfa a ka chhawr chu a eng nghelh ru riau a, kei lah in ka sim duh si lo. Project sum ruahmanna ah ka telh sa vek thin. Chu tak chu tunah pawh a lo hnawl chhan a ni. Co-ordinator hi kei aia kum nga vel a lut hmasa a ni a, kum lamah pawh a upa zawk hle. A thil tih dan hi ka lawm bik lo a ni tih a hre chungin min dan a tum thin. Office ka thlen veleh ka personal assistant chuan co-ordinator in a be duh che a, i hman veleh min rawn be rawh se a ti, a lo ti var a. Kan boruak ka hrethiam mai. Thingpui sen hang in pah chuan ka phone ta a, tun tum chu thil dang a sawi duh lo. Naktukah amah hmu tura Aizawl kal turin min hrilh a, hna laklawh avangin a tuk leh lamah lo chuan ka hman loh tur thu in ka chhang thung. Thinrim takin phone chu a dah tau nghat a. A tuk chawhnu lamah chuan Aizawl panin ka inkhalh chhuak a, thim dawnah ka thleng a, puan bah lum tha tak ka lei zawk a, Aizawl tlan pelin Saint Nicholas Children's Home Guest House te thleng turin ka tlan ta zawk a. Sister Maria-i chu ka hrilh lawk duh chuang lo. Gate pui ka thlen chuan kawng min lo hawn a, khualchhawn awmna ka pan nghal a. Motor atanga ka chhuk chiah chu ka piah hmeichhe lam riahna kawt atang chuan Sister Maria i ngei mai chuan min rawn au vau vau a, a rawn tlan phei hlawk hlawk a. Ka chhuah hnu khan ka tlawh fo a, ka hna avangin kum hnih lai mai ka tlawh thei tawh lo a. Ka bul a rawn thlen ve leh chuan, Vanlalawmpui, engvangin nge min tlawh hman lo a nih pawhin i chanchin min rawn hrilh miah loh, ka hrem dawn che, a ti a. Ka naupan laia a thu ka awih loh chang a, min hauh thin danin min lo hau nghal a. Ngaihdam ka dil hnuin a tana ka puan lum lei chu ka pe a, a lawm kher mai. Zanah chuan kan titi reng a, ka hlawhtlinna avanga a lawm thin zia te chu a sawi melh melh a, kei pawhin ka mumanga ka hmuh thu te ka hrilh ve bawk. Nakinah chuan ka nu lam hnai ni awm tak hmeichhe pakhatin min rawn phone thu ka hrilh a, sister chuan, Thla khat liam ta ah khan nula pakhatin min rawn zawng chhuak a, i phone number pawh min dil nghe nghe. A sawi dan chuan i nu a dam lohna hle a ni awm e, i hmel vawi khat chauh tal hmuh theih a duh thu a sawi a, a ti a. Ka nu nen kan inhmuh leh hmuh loh min zawt nghal a, kei chuan ngawi rengin ka lu ka thing ringawt a. Sister chuan min hrethiam hle tih a hmelah a lang thei. Hmu ngei ila a duh thu erawh chu min hrilh uluk hle. A tukah chuan zing karah ka chhuak a, hotel-a tukthuan ka ei hnuin co-ordinator hmu tur chuan kan hmunpui lam chu ka pan a. Ka va thlen chuan Co-ordinator chu a lo la awm lo a, Assistant Co-ordinator, Sub Headquarters viltu John Varghese-a room-ah ka leng a, ani hi chu Kerala mi a nih avangin kan inkawm ngeih viau mai. India chhim lam mite hian India laili leh India hmar lam mi hi an mil vak lo fo bawk a, Co-ordinator chu a fak teh chiam lo hle. Co-ordinator a lo thlen hnu chuan ka lut ta a, ka thut hnu chuan thinur insum tih hriat deuh hian ka thurawn hi pawm mai thin la a han ti charh mai a, kei chuan thil dik lo ka ti em ni ka ti let ve a, ani chuan kan project ah reng reng hian khawl hmanga hnathawh kan duh ber tih i hre lo vem ni, kan inkaihhruaina manual ah pawh himna leh thuruk vawn chungchangah Kan buai loh nan khawl hman tam tur a ni tih a nih kha. Chuvangin khawl pawh in mamawh ang pek in ni. Nangin i hnampuite inhlawhna i siam duh avangin project i siamin mihring tha chhawrna tur i siam ziah mai min han ti a. Kei chuan kan inkaihhruaina danin mihring hman a khap lo, mihring rinawm lo hman chiah a khap. Mahse ka chipuite hian vawikhat pawh min la phatsan lo. Mihring ka hman avanga ka hna a chak lohna a awm lo. A thawk tha ber bial kan ni kum tin ka ti ve ta a, a meng bial nasa ku ku hle mai. Dawhkan chu a rawn bawh phei du a, a nih leh thuruk vawn chungchang leh himna chungchangah hian i chipuite hi an rinawm meuh maw? Kan thuruk ril ber ber thlengin an sawi darh dawn lo tih i chiang em? Tlangmite hi an retheihna avang hian hnam rinawm lo ka tawng zauh zauh a nia. Min han ti sak a, ka ngaihdan a pel hle. Ka chipuite hian kan company tana pawi tur thuruk puan darh an neih pakhat pawh i hriat chuan sawi la. Hnam rinawm lo kan ni lo. Bengali hnam tluka bum hmang ka hre bik lo, ka ti ta khawl mai a. Thinrim avanga puah theih chu ni se a darh hneh khawp ang. A thinrim zia mai chu a hang viau a nia, a eng puap ni ber hian a lang. A ding phat mai a, Kei lah ka ding phat bawk. Min han kawk siah mai a, a tawng chhuak lawk thei lo. Tunge nia i inhriat? I aia lal ka nih hi, ka thurawn i pawm lo a nih chuan ti chhe thei che ka ni. A aw a khur nasa hle. Kei chuan a mit takah mit khap miah lovin ka en ran mai a. Dawt leh vertherna ten awm tak hmanga i vau zam mai mai theih loh tur. Mizo tlangval huaisen i hmachhawn tih inhre rawh. He ramah hian thlamuang taka hna i thawk duh a nih chuan Mizo mipuite zah tak chung zelin thawk ang che. Hmuhsitna tawngkam i chilek leh a nih vaih chuan keimah ngei hi i hmaah ka ding hmasa leh ber ang. Ka rawl a vin hle mai. Rei tawk fang ka en reng hnu chuan a thutna ah chuan a thu ta ruai ruai a, enge a sawi dawn tih ka ngai chang reng a, engmah sawi tur a hre lo. Keipawh chuan duh tawk a hun tih ka hria a, thu tawh lovin a pindan ka chhuahsan a. Personal assistant room ah chuan John Varghese-a a lo awm ve a, ka chhuak chiah chu a chal zawnah sipai tih dan angin salute min lo pe zauh a, staff zawng zawng chu an ngawi thap mai a, min en duh hle. Office pawna motor dahna pana ka kal chu phone a rawn ri ral ral a, ka han en chuan hmannia min rawn betu kha a ni. Ka lak rual rual chuan dah lo turin min ngen a, ka nu bawk a rawn sawi leh pek a. Tunah Civil Hospital-a Female Medical Ward-ah dah mek a nih thu leh hmu ngei ila a duh thu bawk min rawn hrilh a. Kan hmunpui ka dawr dan chu ka rin ang chiah a ni a, min bar a khaih lem lo. Ka ngaihtuah zui erawh chu kan hotupa kha engchen nge a kal ngam ang tih a ni. Ka thlenna hotel atangin Civil Hospital chu Kea kal pawhin hmuam da chhung lekin ka thleng thei ang. Mahni inthiamna tur chauh tal pawha va kal ve nge nge chu a tulin ka hria. Tlai lam dar thumah chauh damdawi in chu hawn tur a nih avangin ka inbual zawh chuan khumah chuan ka mu a, bag chhunga ka lehkhabu dah Charismatic Chaos Mac Arthur-a ziah chu ka chhiar a, sana ka lo en mai lo chu niin ka hriat chhuah hnu chuan dar thum a lo pel duai tawh. Ka insiam a, damdawi in lam chu ka pan ta poh a. Kalkawngah chuan enge ka sawi ang tih te, ka hau dawn nge ka chhuah chhal ang tih te, thil tam tak ka rilru ah a awm. Mahse, engmah ngaihtuah mumal theih pawh ka nei chuang lo. Civil Hospital kawt ka thlen chuan min rawn be thin tu number chu ka han hmet a, a awmna ka zawh chuan Khum number 14 ah a mu tih min hrilh a, ka chhinchhiah theih zawng tak tur a ni. Ka birthday hi home lam ziah dan chuan September ni 14 a ni. Hmanhmawh lutuk lovin ka chho a, kum 30 chuang lai mai inhmu lo kan ni a, ani tan pawh ka hlut teh chiam ka ring lo. Ka tan phei chuan Hmuh ve a tha tih thu a ni mai. Female Medical Ward khum number sawmpalina chu ka va hmu nghal a. Kawngka chhawn lo lam hawia damlo mu chu ka va hmu a, a bulah chuan nula pangai hmel tak lian vak lo hian thawmhnaw a lo rem fel a. Zawi muangin ka pan phei a, khum mawngah chuan ka ding chat min hmuh ve leh nula chuan mak tih hmel tak hian min rawn en a, a mittui chu ka hmuh hlau hian bang lam a hawi pui thuai a, a hma pawh a sawi tur hriat loh ruk tawh sa nak a laiin ka hrilh hai zual hle, kan vawikhat inhmuhna a ni bawk si. Damlo ti mai ang chu a mutui hle mai. Nula chuan a mit a tuai zauh a, Vanlalawmpuia i ni tiraw? Kei chuan, Aw. Nangmah rawn be thintu che kha ka ni e, Mawitei ka ni a, ka hmingpum chu Vanlalmawii a ni. Kei chuan ka lu ka lo bu zauh a. I nu hi ka nu nau neih chhun a ni a, kei chuan unau pianpui hmeichhe pakhat ka nei a, ka nau nen kum sawm zet kan inkarah a tla. Ka nau a pian hian ka nu chu a tha lo zui a, ka nau kar khat a tlinin a thi a, ka pa chuan nupui dang nei lehin fa pathum an nei a. A hma chuan ramhlun veng tharah mi inluahin kan awm reng thin a, tunah chuan Zemabawk North-a kan inah nikum hmasa khan kan insawn a, a ti a. Ka hriat hauh lova unau ka lo nei reng chu ka lawm ru hle. Sawi tur ka hriat loh avangin Mawitei bawk a tawng a, ka nutei hi ka nu thih hnu deuhah phei chuan kan inhmu khat a, tum khat chu Christmas ruai ṭheh lai hian a lo kal a, mahni pawh insaseng thei lo khawpa ruiin kan kawtah a lo mu a, chu mi tum chuan a harh hnuah ka pa in a hau deuh a, chuta tang chuan min tlawh ngai tawh lo. Nikum kum tawp lam khan rui loin a lo kal a, hna a thawh theih loh thu leh ruihhlo a khawih ngai tawh loh thu te, a hriselna a that loh thu te, a mang an ruk thu te a sawi a. Kan inhnuai godown atana kan hman chu luahah min rawn dil a, ka nu leh ka pa chuan awmtir mai chu thain an hria a, tichuan kan inhnuai chu kan chei deuh va, a rawn invawm lut ta a ni. I hre tawhin ka ring, ka nutei hian chanchin tha lam sawi tur a nei lo hle. Fapa a nei tih pawh hi vawikhat ka nu nena an inhauh tumin ka nun a dawp chhuak a, chu bak a sawi ngai lo. Ruihhlo a khawih nasat avangin a awmna apiangah hnawhchhuah a tawk zel. Ka nu rilru a ti hah thei lutuk a, a that lai kha chuan Zu leh ruihhlo dang a khawih bakah mipat hmeichhiatna lamah pawh a tlan tel thin a, talchhuah mai a harsa si. Kan ina a rawn awm chinah chuan chu lamah chuan a fihlim vek a nia. Kan awm dun chang hian i chanchin ka zawt thin, mahse kan inti thinrim zel a, i chanchin sawi a duh lo. Engvang nge ka hre lo. Mahse kumin kum tir khan vanduai thlak takin chhul cancer a ni tih hmuh chhuah a ni. An zai hlawhtling viauin kan hria a, chu mi lai den chhen chuan i chanchin ka zawt zauh zauh a, amah enkawltu ber ka ni a, min haw tak tak ngai chuang lo. A tawpah chuan Saint Nicholas Children's Home-a i awm thu min hrilh ta a ni. Chuta tang chuan ka rawn bep thei ta che a, ka lawm lutuk asin, a ti a. Kei chuan, A chanchin ka hre thui lo, mahse ka hre thui chak chuang lo, ka ti a. Khuma ka nu mu chu kawh zauh pahin tunge a hming tiin ka zawt a, mak a tih hmel deuh na a, a inthup thuai a. Vansangzuali a nia, Sangte tiin an ko thin. Tunah hian enge a natna? Sawi mai dan pawh an thiam lo, cancer hnu hma chu an hmu rih lo chu a nia. Ka sawi ang khan ruihhlo hnu hma hi a nasa lutuk a, tunah hian test hrang hrang kan ti mek a ni. Ka tan chuan han khawngaih emaw, han hmangaih emaw a harsa hle a, ka hmel hriat ngai loh mi pakhat dam lo kan mek ang ka ni. Han beisei san vak theih ka ni lo. Ka inthiam lo hran miah lo bawk. Mawitei zawk chuan min be pawp tura a beih dan, min biak a huphurh thin thu te a sawi a, nute chu eng mi pawh ni se an hlu a ni tih thu te pawh a sawi a, ka pawm lem lo na a, ka hnial duh hran lo. Kan tawng thawmah chuan ka nu mu chu a rawn harh a, chiang vak lo riai hian min en a, min han hmu thut chu a meng fiah kawk mai, hriatna a la nei a ni chek ang. Kei lah ka nunphung a danglam lem lo, chuta kan in en chu kan inhmuh tawn hmasak ber a ni. Han en mai pawhin ka nu nen chuan in anna kan nei nual. Ani chu nute lam ngo deuh, hmaifang fel zet a ni a, a sambu a mawi hle. Nu lian tia sawi tur ni lo mah se a inphut tawk hle tih a hriat theih. A vanglai na nana chuan nula tlawm tak a nih loh ngei ka ring. Kei chu Mizo pa ah chuan vantlang chung lam hret, fit nga leh inches sawm ka pel det a. Ka nu ang lo takin ka sam a kawi deuh a, tlangval inkhai thli tak leh hriselna ngai pawimawh ka nih avangin ka taksa pawh a khat tawk hle. Mitmengah erawh chuan ka nu nen chuan kan inang hle a, hnar ngul leh khabe kualah pawh ka nu chiah chiah ka ni. Mawitei chu eitur lamin a kal a, engmah kan sawi lo ve ve a, nakinah chuan a dinhmun khirh zia leh tun thleng pawha a hah zia te, a tawrhchhel zia te, ertu a ngah zia te, Mi in an puh chhiat theih zia te chu a sawi a, harsatna tam tak a pal tlang zia te, vanduai bik riau nia a inhriatna te chu a sawi bal bal a, ka rilru chuan i a a nih hi ka ti ve thung. Engvanga min hmu duh nge tih han zawh fawk mai ka duh a, ka thinurna ka leh baw chak hle. Mahse, damlo let reng han chilh nghek hun niin ka hre lova ka insum ta a. Ka chungchang engmah a sawi lo a, sawi a hlau tih ka hria. Ka en reng a, a tira min melh zawk bak kha vawi khat mah ka lam a lo hawi lo. Ka rilrua ka beisei ruk engmah sawi pawh a nei miah lo. Ka beisei ruk ti ila, enge ka beisei ruk tak pawh chu ka hre chuang lo. Ka nuna zawhna tam tak hian chhanna a mamawh a, ka nu hnen atang chuan ka beisei em tih pawh ka hrethiam chuang lo. Hmuh ka chak lo ang bawkin ka nu chu hmuh nawn ka chak miah lo. Inthiam lohna aw vawikhat pawh a chhuah loh danah min duh loh zana a rilru khawng tak ang tho kha ka hmuhin ka inhre tlat. Thiam inchan ru ran, mahni hmasialna rilru bawk kha. Ka hnathawhna hmun ka thlen chhoh rual deuh thaw chuan Headquarters, Mumbai atangin transfer order ka dawng nghal mai reng a, kan Bengali pa chuan min lo hek ve hle a nih ka ring. A rang thei ang bera Sub Headquarters, Aizawla Assistant Coordinator hna thawk tura tih ka ni a, Aizawla mi chu ka awmna ah dah a ni. Ka awmna bial chuan min ui hle a, kan Bengali pa nena kan inchal tauh dan kim chang hre ngat sela chuan an lawm dawn lo hle in ka hria. Mahse, ka tan harsatna a awm chuang lo a, insawn ka hreh lo bawk a, ka aia rawn chho tur lah ka thian a ni bawk. A rang thei ang ber a, Zawm tura tih ka nih angin Aizawl lamah ka liam thla ta thuai a. Office-a ka kal hmasak ber ni chuan Co-ordinator chuan kan company lam ruahmanna tharah Aizawl tlak lam ram ngaw thenkhatah project thar siam a nih thu min hrilh a. Chumi atan chuan min mamawh niin a sawi. Project thar ruahmanna chu dawhkanah kan en dun ngial a. Aizawla che tla tur chuan John Varghese-a chuan duh angin tawng a thiam lo tih a sawi bawk. A thusawi chu dawt a ni hauh lo tih ka hria. Kan hnathawhna tur hmun tam zawk hi chu mimal hausa deuh deuh, sum siam chhuah dan thiam deuh deuh ram a ni ngei ngei dawn. Chuvangin kei min lak thlak hi kan coordinator tan tih ngei ngei ngai a ni. Hnam dang ve ve in hna thawk se buaina bu bit an tawn darh thei a, company in sum tam tak a hlawh bawk ang. Dik tak chuan ka bial hmasa thingtlang khaw tam taka Mi rethei te te thlavang ka hauh nat ngam ang khan tuna ka hmachhawn tur te thlavang hi ka hauh na ngam dawn em ka chiang lo. Kan coordinator chuan engkimah min hmatheh dawn tih ka chiang, mahse he transfer lo irh chhuahna chhan dik tak chu a hnuaiah che thei lova min dah a tum vang a ni, phuba lakna hmanrua ang deuhin. Mahse tu pawh hrawn ila Ka hna in min phut anga thawh chu ka duh dan a ni reng. Chutianga hnathawktu chuan lawmtu a neih kher a tul lo. Tute emaw duhsakna dawn hliau hliau reng pawh a tul lo ang. Tute emaw laka tlaktlum loh hlau a phet chiam ka peih ve lo. Ka nihna ang anga lan chu ka duh dan a ni. Chutah chuan mi zalen ka ni. Thingtlanga sawn leh khawpuia sawn pawh ka tan chuan ang khat a ni. Insawn ber ka hreh miau loh avangin dik takin ka thawk mai a, hmun hrehawm leh kilkhawr bera kan awm lai pawhin ka hna a ka tui tlat avangin nuam ka ti zel. Pawisa hmuh nan chauva thawktute tan hian hna hi an chhia a ni thei hial ang. An hnathawhna tur hmun te chu an tan phur rit a ni fo awm e. Project lian tham tak mai han chai thar leh chu a nawm dan a dang hle mai. Bul tanna tur ngaihtuahtu kan nih avangin ram neitu hrang hrang dap chhuah chu ka hna hmasa a ni. State sorkar atang chuan phalna kan nei, mahse kan buaina ber chu mimal huanah a ni. Kan ram mamawh huam chhunga ram neitu zawn chhuah chu a na mai lo hle. Dik tak chuan A tam ber chuan an ram chu an enkawl lo mai ni lovin an ram chin pawh an sawi mumal thei lo. Kan hnathawh danah hian huan neitute thlai leh thing tihchhiat chu sawi loh kan phun belh zawk a, an neih sa pawh a tangkaina kan zir chian sak zawk. Kan thlai enchhinna tur in, greenhouse, chu hmun thenkhatah kan siam a, hmun na zawngah kan siam lo thung. Kan mamawh ber chu inkalpawhna a ni. Chu pawh tunah tak hi chuan a tam zawk huan chu kawngin a chhun tlang tawh a, mahse an huana kan khawsak hrim hrim man, an huan boruak kan hip man te, kan kal tlang man te, An huana ramhmul damdawi atana kan zir chian tur sample kan lak man te a ni ber ang chu pawisa kan inpe zel mai a, thenkhat phei chu hnawl sak a, an aia inphal zawk te huan hmun hla zawka mi ka pawm tak an awm nual. Chutianga ramluah man zangna dawmna, compensation, tih fel hleih theih loh chuan kan hna min ti khawtlai tak meuh a, office lam pawh zan khawtei rei thleng thlenga ka kal a tam hle. Mi zawng zawng tih lungawi theih hek loh, mi thenkhat chuan hmaichhanah min kawk sawk sawk mai bawk. Engemaw chen kan khaih lak hnu chuan kan tifel dawn hnai ta a, hna kan tan theih ve leh a ram leilung awm dan hre chiangtu belh tur ka zawng a, kan hmalakna tur a zauh tham em avangin ka duh ang mi ka hmu thei lo. Ka naute nen chuan ro kan rel zing dup mai a, hmun pawimawh bik laiah chuan kan mamawh tur khawl te dah lutin kan inbun fel thawkhat a, mahse, Kan tan chuan khawl leh green house ang tho a pawimawh a awm. Chu chu ram leilung awm dan hriat chian te, ramhnuai pilrila luh theihna tur khan leh kawng hriat te a ni. Hna chu theih ang ang chuan kan tan mawp mawp a, ram chinchang kan hriat tak tak hma chuan thlai chi chawhpawlh hna lama insawrbing turin hma kan la ta phawt a. Mi hman tlak tak kan hmuh hunah damdawi atana tha tur lakkhawm chu thawhhnihna anga kalpui turin ruahmanna ka siam ta a. Kan harsatna an hriatin company lama kan hotute pawhin min pawmpui bawk. Aizawla ka awm hnu chuan Mawitei chuan min rawn be zauh zauh thin a, a felin a hawihhawm hle. Kan inbiak apiang hian ka nu chanchin eng emaw a rawn sawi tel zauh zel a, min hnuh hnaih a tum khawp mai. Kei lah chuan ka bengkhawn teh vak mang si lo. A chang chuan a beidawng ru hle tih pawh ka hria. Mahse ka thinlung hi a na em a, a hel zual sauh sauh emaw tih tur a ni. Chuvangin Mawitei tak ngial pawh chu ka be hmasa ngai lo. Hnaah ka buaiin ramhnuaiah ka awm tam a, min be khat tual tual a, biak enah min en lo a ni tawh hial awm e. Office lamah hun ka hman ni a ni a, compensation chungchanga min hmu duh pa pakhat tawng duh ve ang reng tak a lo leng a, a dangdai ang reng hle mai a, a compensation lak tur chu a tam mah mah tia rawn leng a ni. Ka en thin a, ka nui a za riau mai. Ani chuan ka huanah khuan hetiang zat zat ramluah hawh man lakna khawpin engmah pui in sawi lo min ti. A tawngkam bungrua te chu ka lawm riau. Ram chungchanga min rawn len chilh tam ber chuan an lak tlem thu an rawn sawi tlangpui a, ani chiah hi a lak tam avanga lawm lo awm chhun a ni awm e. Ka en thin a, pa hausa tak angin a lang lo. Mahse a sawi dan chuan Pathian rawngbawltu thu sawi ve fo a ni awm e. Hetiang zat ka lak ten thu ka sawi ngam tawh nang tih kha a tan fung a ni deuh mai. Pawisa a duh lo lam pawh niin ka hre lo, dikna a duh niin ka hria. Pathian thu ah hian ka sang lo hle. Ka inkhawm tih mai loh chu sawi tur ka nei lo. Mahse chu pa chu rawngbawltu nih inhmeh ka ti ve ngang mai. Kan ngaihthlak tak Hruizen sen then hnihna ziaktu kha Silalbiak Nunga Durtlang North a mi a ni a, then thumna hi kan rawn ti chhuak leh thuai dawn a, min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. All India Radio Aizawl feature huna puan chhuah a ni.